Jungle. Rihlipui Post, Kan unau Falam mipuite u, in tawrhna kan tuarpui ve hle cheu a ni. Tun hnaia July ni hnih atang ninga chhung Hualngo ram chhunga unau leh unau kan inkap ta mai kha pawi kan tiin hreawm kan ti takzet a ni. Tunah kan tawrh ang chiah intuar ve hi pawi kan tihpui ve cheu hle a ni. SAC sipai do tlang tur ni si, mahni leh mahni kan inkap hlawm ta mai hi a zia lo hle a ni. Falam lam chhuak hualngo ka nihna in ka rawn zia ka ni e. Tun hma Falam kha a nuam a, chibil inthliarna awm lo tein kan leng za dial dial a, tawngah pawh kan buai lo va, eng tawng pawh Falam khaw chhungah a leng thin a nih kha. A chhan chu neitu bik kan awm loh vang a ni. Kawt laiah Laizo tawngin kan inbia a, keimahni unaute kan hmuhin kan pianpui tawng theuhin kan inbe leh mai thin kha a ni a. Tlaisun a nih chuan Tlaisun tawngin, khualsim a nih chuan khualsim tawngin an inbe leh mai. Tun hnuah erawh mi thenkhat te an rawn che thei a, Falam neitu bikah an inngai a. Keini hualngo ten kan hman Duhlian Mizo tawng chu an rawn er tan a, an do ruk tlat avangin Falam mi nih pawh nuam kan tih tawh lohna a rei ta. General Min Aung Hlaing 2021 kum February ni khata lalna a chhuh chu do let turin Spring Revolution a lo piang chhuak a. National Unity Government chuan People's Defence Force din theih thu a puang a. A khua zawngin emaw, regional zawngin emaw, township base pawhin a din theih a ti a. Keini Hualngo tlang tluan chhuak ten regional base in SAC sipai do pawl, HPO, CDF Hualngo ram tiin kan din a. Chutiang bawkin Township Based Chin National Organization, CNO, din a lo ni bawk a. HPO leh CNO din hun hi thla khat chauh a in upat hlaih a ni. Engvangin nge kan din hran ve tih hi Falam mipuite hian in hre hlawm lo niin a lang a, sawifiah kan tum dawn nia. Hualngo tlangtluan Hualngo ram hi British in Sangkhazaria 92 kuma Falam khawpui a din hma daih kum zatel lo awm tawh a ni a. A chhunga chengte hi Falam biala chibil awmte vek tho kan ni a. Kut ni vangthla Chawnlam nikhuaah Chawng lo chen tlanga a thlum a al ei za ho kan ni a. Burma ram independent tirh democracy kan nih chhung pawh khan Hualngo Circle tiin mipui inawpna kan lo kalpui tawh thin a ni. Mahse, chu kan ram chu Newina sorkar khan bung thumah min then sak a, a then Falam Township-ah, a then Tedim Township-ah, a then Tonzang Township-ah, chu kan ram chu Chinland Federal ram tharah democracy ram kan nih laia Hualngo Circle kha tundin leh kan duh a, chu chu kan dikna chanvo, kan rights a ni a, tuma min tih buai theih a ni lo. Hualngo tlang tluan kha thensawm ni lovin Falam Township chhungah chauh lo awm ni ta se, kan din hran a ngai lo mai thei bawk. Nimahse, kan din tir atangin CNO CNDF hian harsatna chi hrang hrang min siamsak a, kan camp te min halsak an tum a, kan mipui te an tibuai a, kan din theih lohna turin kawng chi hrang hrangin min dip dal dan tur an ngaihtuah thin a ni. Satawm khua phei chuan an tuar nasa bik hle a, pitar, putar leh nunaute khawchhunga awm ngam loh turin an siam fo va, Thla thum lai ramhnuaiah raltlan tul khawpa an awm te kha in lo hre ve emaw? CNDF sipai ten engah nge Mizo tawng in hman a, Falam tawng in hman loh ti te in an vo thul. Kan mipui te an lainat awm thin khawp mai. Khatih huna kan sipai ten dawh thei taka an thlir liam mai mai thei thin te kha an fak awm ka ti thin ngawt asin. Kan din hran tul an tih chhan dang leh chu. Chin fa ten tawng tual leng kan nei lo ta ro ro chu kan Falam unau thenkhat ten kan tawng Duhlian Mizo tawng an ngei thei si lo va, kan pi pu ten min lo sah sak kan ramah tal kan zir ve thei ang tih kan beisei a ni. He tawng hi kan lo beisei dan phei chuan. Chin fate hian er lovin thiam vek thei ila, India lama kan unaute nen kan inlaichinna a tha lehzual ang a, hnam zahawm leh hnam lian zawkah kan la chang thei ang tih hi kan duhthusam a ni thin. Kan Falam unaute pawh hian chu chu min tawmpui thei se chuan kan dinhran hi a tul lovang. Mahse, Falam mi nihna hi Laizo tawng hmang ho tan chauha a innghat tlat avangin leh kan tawng ber er a hlawh tak si ah chuan kan leng ve ta lovah kan inngai a, kan dinhmun hi Falam mipui tam zawk hian inhre lovang tih kan ring a, min dem pawh hi inmawh lo kan ti thin a ni. Tin, Federalism kan hriat dan a in ang lo bawk niin a lang. Nangni chuan Falam tikeh tumah min puh thin a, unau dawhkan khata chawhlui kil ho dial dial tura kan inngaih laiin kan chawhmeh thenkhat lo hung phal lo tawk an awm tak si ah chuan kan indana inngaih dial diala kan awm hi kan ram hmasawnna tur zawk a ni tlat a ni. Newin-a khan U-nu-a democracy sorkar lalna a chhuhsak dawn a, a chhuan lam siam chu Federalism hi ram tih keh darh zawhna a ni, a ti a. Unity as one kha a kalpui a, kan Burma ram chu pumkhat anga lang siin a chhung a hmin lo va, a chhung hmin lo na nana chu a hnung tawlh zawngin kan thang ta a nih kha. Chutiangin, mi thenkhat Falam neitu bika inngaiten Unity as One kalpui an duh avangin Falam hi then darin a awm zawk a ni tih lai hi inhriat kan duh bawk a ni. Kan Falam puite nen inthen hi kan duh reng reng lo. Kan Falam puite bakah kan Chin unau dangte nen insuihkhawm pawh kan duh a ni. Hualngote hi Pathianin he rama min dah hi Chin leh Mizote inkarah Leilawn, bridge, ni tur pawhin min duh ni hian kan ngai bawk. Amaherawh chu, mi thenkhat ten Mizo tawng an do a, Halkha an do bawk a, Falam biala awm reng tur chuan kan infit lo ni hian kan inhria a ni. He rilru hi kan paih theih hunah inpawm chialin mittui nen kan inkuah leh hun a thlen kan beisei tlat bawk a ni. Hetia CNA in CNO CNDF a beih a ngai ta hi a pawi kan ti a. A then chuan CNA leh CDF Hualngo ram te mawh an puh nasa a nih hi. A chhan dik tak zawk chu heti hi a ni. CDF Hualngo ram leh CNDF te in epna a nasa chho va. May ni 20 zanah CNDF sipai 150 vel leh CNO hruaitu lawk te Hualngo ramah zan dar kua ah rawn lut a. Rawn hneh chu an tum a nih kha. Mahse, CDF Hualngoram sipai duty ten Kawtsei gate ah lo dangin silai hmet puak lo tein an inthat then thei ta hram a. Kha mi zan khan Mizoram Advocacy Group ten min buaipui a, an lu kan ti hai hle a ni. Kan sipai te inkar khi a zau zel a, third party intervention lo chuan Mahni leh mahni insawi rem thei lo kan nih hriain Mizoram Chief Minister Pu Lalduhawma Advocacy Group ten kan inrem theihna turin kawng min dappui a, inremna dawhkan kan kil hma chu inkap lo tur pawhin min chah a nih kha. Nimahse, Hualngoram chhunga CNDF post pathumah sipai a rukin an lo dah belh zel a, pawl dang dangte sawmin leh Kawlphaia CNDF, UCR te hial chah chhovin hma an lo la ru reng hi a lo ni a. July ni hnihah a zawnin khawli ah an rawn che ta thut a. Sipai pawl nga laiin sipai pawl pakhat beih rawn chu tuar a har bawk ngei ang. He chanchin an hriat ve leh Advocacy Group te rawn che leh vatin inkap tawh lo turin an rawn ti leh a. July ni nga tlai dar thumah Aizawlah CNO leh HPO hruaitute remna siam turin an ko ve ve a nih kha. Nimahse, CNDF chuan July ni nga zing dar riat leh minute 40 vel atangin CDF Hualngo ram Buzawl, Tiau leh Rih chu an rawn kap ta thuai thuai a, inremna siam hmaa hneh chu an tum ni berin a lang. Nilengin an inkap a, Silai chu a ri nileng zak mai a nih kha. Khang unaute inkahna silai mu zo zai kha a pam hmai mang e. SAC sipai tam tak thah nan a it awm mang e an ti hial a ni. Hetia inremna dawhkana sawi hova inkap tawh lova awm mai tur kha CNO CNDF hruaitu lu ten inrem duh lovin an beih takah chuan Chinland Council Control Area an rawn run bakah CNA sipai duty pahnih an kap hlum mai ni lovin Geneva Convention thleng CNDF sipai ten an bawhchhiat avangin CNA chu a insum thei ta bik lova Tun dinhmun kan thleng zo ta a ni. Tunge maw kan puh zawk dawn le? Inremna duh lo CNO hruaitu lu te nge CNA leh CDF Hualngo ram zawk? Kan revolution hruaitu te hian Chin ram an hmangaih tak tak em? Nge kan tawng, culture leh township chauh kan ngaihtuah? Falam mipui te u, hruaitu kan nei fuh lo a ni zawk lo maw?